Wap zau chanila kan lo lo ma che pasal tha kap moya sakmel ral thaleng bung sarina ziak tu luang te pa zote ina chuan man mo takin a ho tha jingpui chu aril ruwa om de urenga ina alu chuan an then om tele mi then khat te chuan zubel te ron pulutin hlim takin anin kom hawa kap moya nu ero chu apa aril ruwa om rengani ti amela chuan alang theya anu chau han kalsan chu thil ti chi ani lowa wangin anin leng te chu alo chhon ve a an lung len na le an kho harna chu hriat puin then om te po chuan ti tur tulang ang chu an ti pui zela an ba ni phulovin salulom po an tama an lalpa la a lowa a khotlang wal te che jiangun taka lo zir thin mi ani boka a khochung ta na mi tangkai tur chu mu mai hek lo le zubel nen aron thok tharuk mai boxia an lal tak phei hi chu alo be sengam mi alo hi ania an lom nu fa ni ti hriat takin an hmel a hlimin an ril ruwa hun kal to po an thei hil ti ti der mai ma se rei thulavin an hole thuaya an hmel an on lan shim po kha an lom na tok atling em ani an salulom zan hian than siam ate po an lo lang ve tlata salu chu thirwang wang chungin ngeiom tak hian mi thang ok chu ani lo tura nga yela hetiang salu te in I han thlen thei chu mi pa nga ina tumpang lu thlen tlukin aro pui ani hi ati deuh khera kap mo ya chuan ni keini mei thai ina hetiang salu aron loive ngothi ain me chi lo po aniange salu la hon chin lo te hlei hian in me lo anti karing sa lo hon nual to tei chuan min lom pui ve khop mai salu hian alu na tur ramri akham lo hi keini mi chedai kil kara om tan chuan alom om big na ani atia chutia a chan wang chunge ni anrin ain kap moya chan na chuan avolet natlat mai sakong kal nei pakhat ma alaka ve si lava sakap tu anre theiwanga anhan musit ngot mai chu alet le atuar lo ni ngei turani mai jang thal hu alut kha zak takin a thian te ho nen chuan an chuak ta en thak tu mang shemin than siama pa po chu than siama te ho nu reilo te a chuan zubel nen aron lut vea zubel tam tham pulut tur an om aring lova ma se an chuata chuan zubel chu alo in tlardul mai boxia an du an khona zabia ka farnu te pani chuan an sem reng boka than siama pa vom to na chuan azubel thum zia chu midang fakle in ma chuan ama chuan fak chungin a han ina midang chuan kilpui ta nge an tilem lova midangin an ngai sak vak lo awang chuan nge ni ho atin tu thuaya kap moe tenu fa chuan amoi tokin an bethawa hai no te puin zu chu an sem ve thawani ma se nuam ativak lo aniange ading hluaya alen pui rikhu machu abek bor zukin thilfun hi aron lek chuaka kap moya nu hei chifun kalo te mang chu voi ni khat bai chuan te chu a alve ma na hetiang hi patun ina po nei har dewania ti pain kap moya nu chu ape a kap moya nu chuan avan lom om em hetiang te min pek chi har san ne nang ni zara bai al kan liak ve theidon ani hi atia chifun chu kutum tia chau hi ania kap moya po chuan lom thu te chu a hril ve boka vom ton ate chu chapo deular hian an chuaka an chua nu deuh lok chuan wal uparo kunga le midang som don lai chu zubel puchungin an ron lang le a an om dana chuan tlaiwaran tum ti chu a chiang hle mai an ni zet chuan an hmela po an lompui tak mewani ti an tilanga an ni wang chuan kap moya po in
salutha tha hon achak pha hle ani an zu thlit te chu an in le a an in toka zaivorin chuat laya zubel te chu senghoin lam an thaya chu in khar tak thina chuan salulom zai ri chu arit lai vara kap mo ya chuan asilai han put chua sapela ramria chu achak em maya ma se ani ang pamal lutukin ramwa ashat viau chuan an in le lovin atlak ran phang ti chu asia a om tok hriat a tur don hle ani chap char laia an in a thuam that lo chuan nakina tro alo honga chuta chuan an mul pho thei ti asia a thei ang in an in chu a thuam tha leika puinuam tak ado tharvuk maya thommol a thak deuh vek boka in chung a chep tha in a pan lai le a hlui moi deuh lai te chu a thom tha vek boka ditli far fe ma te chuan vamur an loi le hut to mai ani heti chung hian ti tur chu alanga ngang mai an summong chu a tlatrep to ti a hria tun thal chunga atuk man lawani chuan kum avei puin a ring lawani chu ba ka tham chak lo in ma khuwa adu bok nen ramwa na hun zong anei mel lo hle mai ni khat chu zabia ka hna sum tuk angai thu le tham chak po alak dai lo thu soin thal chunga ain dai lo zia te chu asoya zabia ka po chuan adin hun buai thak zia te lo hril ve in apa hri sel lo sot zia te asoya akut le lam bul ma se tun ma chuan na engkim ala tho thei tu te tu na chuan rin lei thei ani tak lo thu te a hril ve boka alo tar ve deuh to bok ba ka a hri sel na atlan hiam deuh to boka na sam lutuk a thok thei to lo ani zabia ka chuan thian pa voina sumchu hantuk du nila male keini po hi kan sum hi atar ve to a ka chung te pe chuan thak to ang u antia kapa hian ipa nen an tuk dun ania wangin a ro deuh tlata chuti ni lo se kan hnol dai tawng cho chiden na atana thafashan hian a khuar to ani atia kap mo ya chuan ani tak chu keini po kan sum hi ipa ne na an tuk ani omin kanu chuan asoya thak po ni ila da bo mai tur chuan ka phal hau lawang zen le thil dang den na fasana tan po da that turani atia an pani chuan an in kop tokin an din mun an in hriat ton sak boka midang hi an ngai vak lawani tuk thuan ei khama an khopia khoi chungtlanga chuan sum tuk tura kal tur chuan an in som fela kap mo ya ta chuan tuk thuan an bar lai chuan anu chuan than siama pa chimin pek kha lia masaka neila ipu te chi iron hon hi kan khek thei dawang chu atia kap mo ya chuan nilove kanu min tan pui du awang nilovin min mu sit wang soka min pe an ni kha an chi al kher chu liak lo po in kan om thayang kapu te khan fun ni ve min hon tira keini nu fa chau chuan rei tak kan ringang atia kol liani chuan a fa pangai dan chu mak ati hle maya kap moya la chuan engma a hril du boxi lova a fa pa in vom to na chi aliak du tlat lo chu a tongkam tha da lutukal hleya anga in alung oi huna achipek chu aliak mai tura nga in ngoi achu ta an cho ei khama zabia kanen an chuak chu kot chua chuan vaibel zu in an thu chola chuti lai chuan zaloma chu silai pu in aron chuak ve a zaloma chuan naute u khonge in kaldon hrei puile hreite kenga in chuate tlatle chapchar ol len lai a lovat turang meya inin chhoptak ni atia zabia ka chuan khoi chungtlanga sumsui tur kan han zong don emo kan tia kan sumte atar dun to sia tun chapchar ol lena kan sui man lo chuan summong papa bu den anga yang ti kan hlau dewani ti in alo changa zaloma chuan alo ni tak chu keipo kadua lom wangkung thazet mai thi in a chem thluk a omna po ka hria sin min lo ngak pem
ka han in siam lo ko nge silai hi ti hian lo om se sapo kan humial mai thayania atia kap moi te chuan chutia nang berin idu hlau chu a tha ni chu kan lo nga kang che man mo su zon chop ngai ani lo chuan kan sui zo man mang atia zaloma po man mo takatlan le tin an lo ngak ta zaloma alo let le nu chuan khuai chungtang lampan chuan an in zuya an thil ti tur chu zaloma alo rem chang ve hlawa wangin an lom kher mai sumhi an sui ve ngai lo wangin a sui to an thurol pui thei dona wangin an lom hle a zaloma thing soi chu an mu chuan an rin ain alo liana thut mun teremin vaibel an lakai te a akiang velte chu samfain an tan zanga a irlo nan thingtuin an kam te a an tan ta a rochi alo wangin rin ain a har a perdu lova ma se chol lova an tan ta ka chuan an sui tu thau chu an tan thla thei maya atum tlanga a online a sum khuar tur chu an hreite ken chuan an han che khuar masa a rit nel nol hlom boka han phur zo mai chi alani silo a sum khuar tur an siam le nel nual nu chuan a pon lam chu an chei le a thing har an pai hnem boka an duan zo chuan a zang hok mai ani a sum thut ne na in mil turin among chu an du angin an chei le a an thiam lo lai piang chu zaloma chu zot zelin naw rual chu thum hun vela chuan an zo ti to a ti chuan in lama cheile ai chuan ti in an thiamang to kamam le tha chuan an chei sau sawa ni suk chen vel ani chuan an du ang chuan an chei zo thei ta an rin aya ol sama an sui thei ta ka chuan ni tlak ma hretin an ho ko nga chuan an pia loka sakhi hi aron huk thota chu an hria an ding ren rona kap mo ya chuan ka ulom sakhi chu vakap te heta hian thut chol pa in kan lo nga kang che sakhi pun khat chuan kan phur hi atirit bel cha lu tuk lawang sa nen kan ho thei mial mai thei sin atia zaloma chuan in zuam pho chuan ka va ve anga kan hlotlin hlau le kan in phur chok mai aniang chu atia a phur chu a keu dopa a silai nen chuan sakhi huk na lam chu a pan nga la ram hnuaya chuan a pil bo zui nga la kap moi ta thian dun chuan an phur chu hatin vaibel paktal tal chungin an thian pa chu an lo nga ka tuibur hmuam da zet an han hu chuan silai ri chu a khok rum mai le zabia ka chuan a silai ri tang chuan a ka fu ti a chiang mai sa nen chuan kan ho ngei do ne alo tia kap moi ya chuan a hukri a tang khan a hlavak loin ka hria a kan hlo tling hle do na ni hi alo ti ve boka reilo te a sakichal zang hang nen chuan zaloma chu aron chuak mai renga sakichal mamzar mai nen aron lan chuan zapia ka ta thian dun chu an hlim kher mai an ni pathum chu tlangwal buan chak pola soi an ni boka sakhi chu in chuan chok zelin kot chua chu an thlenga an phurte chu ngatin zaloma chuan hlado chu a han cham wanga chuta naupang thom chu aron langzui zata sakhilu chu naupang ho chuan zonin apum chu kap mo ya chuan zo dewin asum phur chunga chuan a chuanga zaloma te in lampan chuan an kalnghala an rin lo taka sanen an ho chu nuam an ti ve hle ani khuwa athim to hle mai tlangwal leng tur po zolbuk lam an pantan to a kap mo ya te po chuan sakhi chu pua zo to in an sachan tur po chu changel na a funin an in lam an panta kap mo ya chu anu in cho ei levin alo nga ka sum chau aron hon do ne mo ati lain sakhi sahring aron fun ho chu alom hle maya zanria chu asiam zui nga la zanria asiam zo chuan kap mo ya chuan abar sok soka zolbuk lam chu pan nga lavin zabia ka chu asoma zolbuk lama chuan an kalta zolbuka chuan tlangwal an lo om to manglova nularima an kalvek to awangin atlai deuh to ani an ringa nularim lova pa ho ti ngai tha zolbuka om ve mai chu an tumta zolbuk bazara chuan an thu ve rana
zandang ang bokin chumini a an thil ti te chu soin putar pakhat sang thuma pu an ti chuan zabiak zanin chu nulai inrim lote tlata engti ziange nita in nuam samme ulawem ni aron tia zabiak chuan vo in chu sum kan suya kan tlai deuh hleka leng lo lo mayila kan tia kan chuak talo mayani ti in a changa sumsui chungchang chu soikai zelin sumsui lai sakei na se chungchang te chu an soikai zela pakhu papa chuan pasal tha pakhat po hi tu khat chu annu in summong adeng thlapal hlok maya ani saliam chui tur mabak anei boxi afapa chu tlanga sumsui turin atira a sumsui chu sapuin a ai kai ani che kang chu amuthureng maya chutia amuthu chu lak tumin sapui chuan alovel ani oma pasal tha chuan asaliam chui chu amania a chuina pia chia a thi in avamua manmo taka ho in afapa sumsui tura atir chu aril ruwa a omrenga asaka chu manmo taka honin ina chuan ngai sakzui lovin anghat topa afapa sumsui na lama chuan manmo takin akala afapa muthulai sapuin alo helreng mai chu amua akap ta silai ria chuan afapa muthu po chu ahar zok maya sapui abul loka chalchang lengvela han mu chuan alom lutuk chu a au chiam mai ani ome apa chuan afapa thi teuzia amuin atlai tre pani ti chu asia afapa la chuan athi ni pumpela in nga in alom lutuk chu atrapani anti ahantia sangthuma pa chuan thi ni hi apumpel ve thei deuh ani karing keipo hetiang deuh hi an soi ka hreto chimlama son dil huai sar tak pakhat palak dil anti hi a oma huain an chen chil ni omin an soi thin voi khat chu dil kama thian panga hi ramchuakin buk an sa an thian zinga pakhat chu buk ngakin an da an thian pa pakhat chuan sajuk hi a hliama silai mu anga to lawa wangin buk lama chuan silai mu laturin akala buk lan theina tang chuan an buk chu azuk thira a omna tang chuan buk chu a hlavak to lova buk nga ka an da chu tui takin alo mu hila akianga chuan mi pani dumren run hian an thian paril chu lo pat chuakin an lo ei duai lai hi azuk muwa tu tenge in ni tile silaya ka chu arwala silaya aka zo che chuan chung mi pani ta chu an khural ve maya mei hloma changin dila chuan an thlok lut ta ani anti a thian pa chu a han kai hara a thian pa chuan engma a hriat lo thu in alo changa engma chu a hril du bik lova an buk lama silai ri an hriat ta ka chuan an thian te po an lo kalin sajuk liam chu buk ngak po in da lovin an chui tlang ta sajuk chu kaplumin an buk lama chuan an zona asa an pu lai te chuan an thian pa chu an en thadeu renga tle min azia azoi deuh ti mai lo chu danglamna a omlo sajuk sa chu repin zankhua deuh tho chuan an ura chutia sa an ur lai te chuan an kiang maya savani om tak lian deuh mai hi aron thlok ri le fu thina chumi zan chuan engma thil thleng chu a om hran lo ni omani atuk jinga chuan buk ngak po in da lovin sapel chuan an chuak le veka sanghal sum ruk lai hi an kapa buk an thlen le chuan an sarep zong chu alo bo vek mai ani ome an zon ngial po in an hmuto lova omzel na chi ni a an hriat to lawa wangin anin siam soka manmo takin an hota ani anti ti in asoya zathianga pa chuan sodil son makna tak anei ni in an soi fo thin an soi ka hriat ve chu palak dila son lal pakhat hi a ho tenen an ram chuaka pumin dila anin karlai chuan alulak chem chu atitlapal hlau maya a ho te zinga chuan tui thiam tak hi a oma a chem chu charsak turin a hrila ani chu tuya chuan lutin apil tawang maya ma se
reitok tak an nga nu po chuan aron chuak mai si lova chobel min chung vel an nga nu chuan rui phel phol hian aron chuaka an lal chem chu ron hum chuakin chutia rui taka a om chan chu an zota ani chuan ka soi du lo ka soi chuan i thi ang min ti atia chutia a han soi chuan an rechak sawa an lal chuan soi ngei tura atur tak ka tawangin ti hian a soi ta tuya kalut ta kha in thadeu hi alo oma chuta chuan nula te po an oma zu min lo pe a i thian te hna soi mi su i soi chuan i tan a thalawang an tia ti in a hrila atu ka chuan chu tlangwal chu natlok po nei lovin a thi ani an ti atia dil chungchang chu soikai zelin ri dil chungchang an soikaya ri dil chungchang an hriatang ang chu soin ngai nom ti takin an ngai tha zathianga pa chuan pakhupapa ri dil khi mithi te hian an tlo nge ti hi kan hriat dan ania ri dil chungchang thil dang an soi fo thin rul chini a an ti hi sheve deuh to em tin azota pakhupapa chuan hrechiang han ti la mi soi tho ani aka hriat han soi ta ka chuan soi tur ting chuan a hmu po an ani ome atia sang thuma pa chuan chutia an soi thei chuan a chiang tura ngai la nang thil hi i hratheya han soi te hriat chian po a chak omalom ti in alo zot ve boka kan thon thu min ngai thak sak tu te in chunga kan lom mani ti kha karon soi thua chuti rual chuan i kan thon thu te in nomna group hrang te min lo share kul sak turin kan ron ngen cheu ani bung sari na atop le ta